Babylon lui kamate chuta kan chua ani kan chap chu Zion kan ngai to in lui laya tuipui sutla ate chuan kan chin chang te kan wang chin Zion la pakhat min sak sak ro u ti in chuta chuan salam in shwai tu ten la sa a min nge na min ti re thei tu ten lima min ngen pok si chi mirama te hian lalpa nain tin nge kan sak thayang o Jerusalem ka thei hu che chuan ka kuting lam hian athil thiam thei hi the hil ro se ka shia chen lo de chuan ka lei hi ka danga bet lat ro se ka hlim na ber aya Jerusalem ka du zo lo chuan